PASALTHA HRANGHLEITHANGA HRANGHLEITHANGA ziak tu MS Hrawte riang von rai choi chon hun tam zo ruwa surta ka chuan na tho chun zom zel ngai nom hek lo le tlema khuwa je deuh ta ka chuan thangkual le anu chu ho turin anin buat saya HRANGHLEITHANGA te pa fairo chu vuak du muala an salian thang en tumin anin siam ve thunga thangkual le tenu fan kal nu chuan HRANGHLEITHANGA te po thang en turin an chuaka rua sur zo chawni boka ram chung po top hle mai tho si le wangwat phei chu du tu samani an thangkam na mualan thleng hnai ta mo ti chuan film khurangai to sia an nal na samai nen film khur sen po harani soi thanga chuan feinen thangom na lam chun hnai hriawa HRANGHLEITHANGA po film khur takin chempuinen apa hnunga chuna kun ve dan mai amai ro chu van doi thak takin thang masabera chuna lo ok lova adang en le turin an kal lea apia po chuna lo ok chung lo pathum vel chu lo per thela ui tak chung chunan kam thale mola thang khat chi kan nei ta amak hle mai pakhat dal chugan okaringa sin mole HRANGHLEITHANGA chunan ti baya nia amak hle tak mai pakhat dal chugan okaringa ale peka chun kan ok toy memang inun min phun khum le na sango tang chu khulai kor kam changel hun bulami chi khuen lo kan nei towa tirota ya kan tlai chen main zu en ngalang soi thangan an ti le sur chuan kor kaman thang en turin film khur takin an chuka an thang kam na hun an thlen thang ma khiang kung lian veng reng tak ding koi trang mai bula chuan ding mek hian an thang hum chun an thleka soi thanga chu rum ngat mai ngoi te ta ya enga mo chu o kani eng tak niang mo ati rual deuh tho chuan hok dat thoman ria an thal ngul chu chenga lai mai e heu sangalani chu ali nangem o film khuru takin pan phot mai ngo ti pa chuan phur zet thian thangom nalama chun an tol tha HRANGHLEITHANGA po chuan apa chu thlo ve zelin soi thanga chuan uluk zet thian an bi daka alien lutuk love ngal rual jinga mi ni don hi sumli travel chu ni mai ome hei a ke in vet lata a che thei to lo taya local te tian volumila apum hian kan hon don nia an tia HRANGHLEITHANGA po phur tak chuna chuk vea an bula thing toi chu ban chen vela tanin an sangal o chun volum ta chumin hu chuan an phuar sok-sokin lo lampan chuan an zon pheya thlaman thlen chuan an ri te pon lo ho diak towa khuwa chuan a zir lo boka a tlai de urui to mai vai bel beng khat zuk chung vel an chol bak chu muang chang lovin kholampan chuan kalan siam ta para apa sapur chunga kong chawan kal chu HRANGHLEITHANGA chuan en harati deuh nge ni kapa zon maing miang an tia anila chuan no pangan zon pui ngot chu ni theina hrasi lo khilai dewa khian le alo ti mai thina chutiang lir chuan in chomin thim mula khodai an thlenga kapa zon ang ka ti piang in khilai dewa khiani ti zela hei khuwa kan lut to mai don ania heta tanga kan zon to lo chuan kakal to don lo HRANGHLEITHANGA chuan ti ve tatlat maya soi thanga chun ding vungin a kiai suka ani le in zon maing miang a zona turten laila ti chon kan kal le ngal don nia an ti dam thlapa HRANGHLEITHANGA po phur hle mai ti chuan an sa zon na tur chun boi pui le nu noa anin pe fel chuan an kal le ta HRANGHLEITHANGA hian ama hring tu pa ang taka enin a huna chuna pang changam hle ani ti te ngai tua soi thanga thin lung chu hetiang thil tong ve to te tan lo chuan hriat thiam phak chi poni lo a hlim veng mai ni HRANGHLEITHANGA te u naw en kol chu a in chir hau lowang le reilo te a kot chu lung don thlenga rei po cho lo chuan kal tlangin kho chu an lu chuan khuan nuam lo boka tuala mi hring hmu tur ponom to lo in lampan chuan an kal nala in an thlen chuan kanu thangkual kan lo thlengania HRANGHLEITHANGA chuan an ti langa
sum huna an sa zon chun ngat datin naupang ti taka HRANGHLEITHANGA chu a hlim na samaya an chung kwa chuan an rive lai laya thang kwa la lom lutuk chom ngai na po hrelo an hadam khatta ti chuan thang kwa la chu apa in apa thang shima ko turin atira ani po phur takin ke artuya mong khong zot khop chuan atlan ngala reilo tea thang shima len chon phur zet thianaron in zui leta thang shima poron phul lutin engemaw chen nuwa sa chuan an chana alien lem lo boka karlo van chan zo fela lalsa tu le thir deng sa tu ran da shanangai ve tho mai sia aba kero chu thenom te me tu ran hle diat ti lo anin sem ta veka an thil tin zo fel nu chuan zanri te bar molin zanalari lo boka zanri bar kham chuan no pang ti taka HRANGHLEITHANGA te u naw chu khonom le nom lo pon soi lo pon to turin an tan chuak dora pa ber soi thanga po vaibel pak devut votin zolbu lam chu pan ve nula chelding tu om talo chu hun le ni te poliam ve zela molian khuwa te po tuna chuan tai matakan tho trau nara an thlo ma te chuan om zia nei chho tana kumin chowa nana chuan bu bala tu khodang an ngai me lo khop mai soi thanga te chung kwa po kumdang zong ain bu bala chuan an tluang emati mai turin an thlo ma phu lo chuan bun thar hnem ngei narin oma khuanu ro rel dan ang chuan hunin herbek bekin thal bo ro karon thot meu chuan HRANGHLEITHANGA te u naw po thing noi fom rual an ni ve to thlasik voin hi khadan liam le meu zolbu kai turin an mumoi ve thut to mai dona chutiang te ni wang chuan an tangkai tak zet toni leithang voin chukal ma de wang uo kan thangkam na piari nimra tlan kha kan changhal don nia dowale vu to polo kal ve sela tia athian pasai tonan an kom chaka tangaron au ul ta ka chuan HRANGHLEITHANGA po chuan ring lau hian lo chona reilo tea pa ber soi thanga jingleng poron hoin tainu e reli pei toem I pei chuan ei vatila min hunga che chua zonga za thla ngai nia taya khoi ngai nau hi an ti chun zom zata pona khana omani lom ni ti pa chuan HRANGHLEITHANGA chuan nau chun au ala ani chuan tuk thon kan bar mai donem ni kha tai te ho po kha khoilama kal ngein tum ni chin khani thian te khan ma deuh turin an ron ti chea pitlang moi chuan alo tia ei chun siam zungin tu thuan an bar lai chuan soi thanga chuan afa te pani chu thu than fa mala an ni po chuan uluk takalo ngai thlain thisena shin ni lo ma se ain kol dana chuan a hriat reng lo tu thuan bar kham chuan HRANGHLEITHANGA te u naw po in siam molin an pain an u naw ta na siam sak sairo kher ba ka chempui hlui lam deuh to chu an kol zala sailum ne nan aka saitona tein lampan chuan an mum pheita nala saitona tein an vathlen chuan an ni po tu thuan lo bar kham toin alo in siam me ka ti chuan saitona ho chuan mual veng lama chovin dowale vu ta som turin an kala an ni pon lo in pei at to mai ra la tang chun lo nui varin dowate bulan thlen phei chuan phur takin kot chu laman pana kot chua porei chaw lo chuan no pang dang ron lan main an thangkam na thil te mualam chun pana an phur boka reilo te an thangkam na hun chun thlenga han en zungin vashit ramparwa varung ti vel chun o pol nok mai an be se ain o thada wangin an thom po thana samaya thangkuala le do phei chu an rilang renga nuaman ti ni thangan en zo chu na lamma boka zolbuk thing tur fom pain an pia muala rihnim ra tlan chan tum chuan an kal le ta an vathlen phei chuan akunga lon chilin anan per ngawa leya perveta che an tamte reng nen ila perve meu pon ka shelove do e ka sona per thanem to ngatang saitona chuan an ti sa HRANGHLEITHANGA po atang ve ta deuh ni turani moizum pat chung hian an tina a per thel le khut mai chuero chu poyati ve deuh ni turani
Avama ke o ti pa chuan an en zui vanga an dawale vu tairo chuan tuman hla meu lomati mai turin an perapiang chun tlanal nal zel maya saitona thangkuala le hranglei te pathumero chu an perathlei theilo an sailum chu hek ve em ringot maya naktuga sairu kherdang ka pa ka siam tir leang a peradik thei reng lo mai ti nang pa chuan hranglei thanga chuan a sairu kher chuan thleka engemaw chenan an bei ngar taka chuan ti tham fe chun perthlave thowa hemini na hi chuan dawale vu ta chuan tluk lo lam dewani chun chofa ka hun don taka chuan zolbuk thing tur fom pa ho zain rela anom na vela thing roten fom zungin uipum tiat vel tur hian an thing fom theu chuan tela an kolzal akpurla chunga phur takin inlam pan chuan an hota kot chua thlen ma kon zol an chuak chia ti chuan veng chak no pang an mi that na le an u te chuang zet mai lian phung le thian te pangan lo oma hranglei thanga te lo kal chu lo en thapin hei nang ni ho kha khoi ngen wa do a kan ra tlan chan hual te gen lo wa chang pe kan ni lo mo saiton vuta mani pon ka hril to cheu kha solai sa chon kal ve to su ka ti mol khamole inom dana khanin kala ningat mai elian phunga chuan an tilar lara saitona le vuta soitur shelo chu hranglei thanga mel zau pa chuan an ngoi ran maya he in kalti chiang reng mai tuala anip te khan en sakte an tia khoimo ti pain tuala chuan hranglei thanga te ho kol zal chuan kewa thian teu lo en ve ma teu an per thlan hem te mai nia kan per ve tur zong min per thla khal vek tong an ti hlut ta ka chuan khoimo ti painan bi sapa he ani hi kan ra tlan hualamin lo chana wangin min sem ve ngayang ani lo chuanin thing noi fom sa kha min peula chuti lo chuan a poi khopango lian phunga chuan an ti le khara hranglei thanga te hola chu eng soi lo chuan an langoi renga ka thu soi chun hren ange in benga che deuh nge ni hei nang kha lo kalte ti pa chuan lian phunga chuan thangkul rum zila chuan an thama aum nalama chuan an phi lop mai le thangkul pokat nak mai a tlu bok khup thlor nge a lian phungan chutian naw kutan thlak ta ka chuan hranglei thanga thin chu saphat mai sia heu lian phung khatin kanaw kha kut thak reng suo ieng poi nge kan soya kan thil hon eng mai kan pedon lo cheu in ngamani chon min chu sakan tum chin ula ti pa chuan a thing tel put the thlain a ding tau maya chu vele saitona po chuan a thing tel the thlain nie in ngamani chun in beyang miang tin hranglei thanga bula chuna ron dinga he saiton khang poi te no pang waw vai pani thlawang ho wang khan keini hi min beyang mo ani nu thian teu han sop nek teng miang tin lian phunga churon hnaya hranglei thanga hmai zona chuan a kut churon vaya in ring alo om ti taka hranglei thanga po lo kun hniam zawin lian phunga konga chuna laloka an sir pika chuna bo luta chutia a u le lian phunga nin beita ka chuan thangkula po om mai tumlo ama nei bertu chu eng khosoi se lo chuan an zuan ve chata midang te po mani chan ai theu bitumin chulai kon zola chuan anin phek sualta ana aya min tharo ti thom chu chuak zuda an bulvel pik zong chun leng dar zowa ari khian an ri chel chul mai ni chuti anga engemaw chenanin bakkai hnu chuan lian phunga chuan kan tlome du toro hei kan hnara thina salu tugania trap deuh pur hian aron tia an ho tu pa berin an tlom thuron au chua puita ka chuan hranglei thanga te po chuan du tokin voi te khan ma tiang khan min ti to ngai suang cheu kan du wanga tiang om poi kan ni big lova in du le ra tlan chu wa chang veula ti nia eng wang main kan per thak sai kan pelawang cheu lian phunga teu mel kual dan chungin hranglei thanga chuan an tia
an ni ho la chu engan soi ngam to si lo an ding zum zat maya ani chon tikhan in kal tum na chun kalula min ti buai le ni vai zong in chak lo na sang andawa chuna lo ti ve tan ta na chuta zong alien phunga te ho po man mo tak chuan an kal ta dora an kal liam ta ka chuan sai to na chuan in ben fai thak pa hian tiru kaini po kal dai angu an tia an thing tel chu puin kholam pan chuan an ho ta naka kho chu an thlen chuan zolbu kan thing tel da in an rila tram to boka manin lampan chuan an ho ta nal hloma chumitlai zanri kham chuan hranglei thanga te chung kuwa chu engama soi chuan an rilai laya soi thanga chuan afa te panhi thang ok le sawa per thlak tam zia chu soin an hlim tlang ani chuti lai chuan an lu ka choron ri thiapin o thian thom hiron oma e khai pu soi thang inom mo in vali mom dar ve ti pa chuan veng chak pa than denga ron lu ta e heu pu than denga la ni reng chuan lo lu ro khai hei he tilama hen mong ten hung la eng thil nge ni tangai nang ni teng kan ina te non chuan kai tang mai poi pangom ta nge ni soi thanga chuan lo ti hluta thun mun ten rem pa chuan than denga chuan poi pang ti lema eng lo ania voin khan hei in fa pa hranglei thanga te thian ho hian puda ro ta fa pa lian phunga te ho thisen chu kopin an lo soi sa an chung te lung ni lo chuan thilom zia hre chiang turin miron tirani hetiano pang boina mai thila puitling in rol hi thil ti chi poni chi lo sin mole tin thiam tak chuan alen chan chuan soya e khai chu tiang thil chu lo ni mo avazi lo vele nundan phungi chu gan hril ve na savio thina a poi hle mai ti char pa chuan pu soi thanga chuan a vai belan benga hranglei thanga te u naw lam chu muang changan hoin taya voina chuan eng tin mo lian phunga te nen chuan in bakkaya nga nge chu tia thisen chu khop te ku tin in thak reng ni thataka in kom tlan dial turania nundan moi le ko sak dan phung te hriat tur thian te jing om dan turingot po kanin hril tam toe an ti chara hranglei thanga chu kil khata in thlashun mel tak chuan a lo thungoi renga a ku chu kheu nia pin thangku le ro chu a phuang chi ti taka apa le than denga en ton zak pa chuan a ke la phu hlar maya an thu hla chuan a lunglai chun mel lo khop mai chu tian nawan om chu hranglei thanga chu lo in thlashung ngoya nunglama tang chuan an kheu zavin ani la chuan hre thiam hek lo le aya kanu ko tai hen min sikania alatia thangte ngoi ri ro ka ipa ti thil soi kha ngai thala tin anu po chu lo in rola ku tai hi lom thangku la chun ala ti zuya taya khatia ngoi reng lo khan thilom zian soi te le hranglei thanga mel pa chuan pu soi thanga nan ti lea chuta zong hranga po in siam thasat satin englo nia kapa thilom zia dik tak chu tin chun laman thil ton chu an soya thu soi lai chuan soi thanga chuan chik zet thian alo ena an soi zo chuan soi thanga chuan ngai dan to ka nei ta chuti rualin han ti lan ngal ngot la chu chi si lo an kam che sual chang rana om than denga point thilom zia dik tak an hriat ta ka chuan soi mai tur hrelovin avai bela pak tal ringota pa berla chuan ngai huat thei turin kama thla du der mai si lo han ti vak ngai na chu hrelo ani taya chu tiang po chu ni se thian te zinga chuan kong eng kima aduap kai zo ka tan hi thanga ania thil reng chu ma ni chan chau kan en chuan midang te chana thil thleng tur le anom dan turi kan don phak ngai lova thu shima rual khat vek in nia eng tiga ma chuan sa le ral ma huaisen tagala ding ho turin ni tin hria ula ma ni thian te laka thisen chuo ko pa che tho turani reng lo tu nuwa chuan sim mak turani an tilea engpo ni se naktu khuan var sela puda ro ta te ina chuan ipathang shimanen thupa join kanan le ngange puthan deng kan fa te chuan an ti sual chia va ni khongain min hre thiam sham ro khai
tun ba ki chu ni danga chuan a thleng le to ngai lowang pu soi thanga chuan an ti zui chara pu than deng a po chuan nia khoi nge heng po ni se kan chuak phot mai nge nia ni danga chuan thleng to lo se thang thilom zia po kan hriat to khamo ti pa chuan meng khup deuh lap chung hian a chuak ta za la a chuan nu lok chuan soi thanga chuan room ngatin no pang thu la mai po thu tak khu gen an khu pui du zel mai chunia da ro ta te hoang mi hring chapo le an ni na chang choe mi chung tlak ching lu tuk mi hring he khuan lo om vei chu poingot mai a ti ra tang khan tai te ho thiam lo ani hi ka ring lo shima a pong takin mien tingot don lo ti po ka chiang ba ka lalpa thuro lum thleng no pang mai le ngalin an soi chu du ni ngai chuan an chung kwa chuan eng tin tak min rel pharang mo hetiam min ti don ani chuan thian pathang shima hi arang lama shilwa tangai an ti bala chutian chung kwan thu thap lai chuan dawale sai to na chun ron lu ta hranghleithang bung mun zola vu ta tewin min nga kania aron ti bora no pang ti taka hranghleithanga te u naw po tiru kalangu ti pa chun tho tharin chua main tuma chu vele nu ber chuan ngoi teu nang ni ho hi sai ton voina lian phunga tewin soi sa ni oma thatakin in kom dial to ro tiang til kha voi khan ma ching to ngai su tinan khak zawa nutlang an ma ni zo kani kha kan ra tlan hualin lo chan mana in sawa per thaki min semro ani lo chuanin thingtel tal min pe ulan tia baga thangku le hi kutan thlang ma sa chuan hranghleithanga hi poi te no pangwau vai ten tia an chan to kan hmu ni kha sai to na chuan lo ti zata chu po ni se mi na takin kutan thlang ngai lo tikan thatakin in thian au khan in ko mula tok mai an ni ho hnaya po khianom du su pitlang moi chuan an tile rama thu soi po chuan hre to lo nge o le ti pa in zui chuak damin bung mun zo lam pan chuan an tlan phei ta hala hranghleithanga ten chuan nu chuan soi thanga te nu pa chu engama soi chuan an la ti dun bal mai khuanun hrin lo fa pa pani min peta chu nia thu thatin reng chukan fa ve boke eng tin tak la ron thang lian ang mo hranghleithanga i zong azia hi ka chik deuh thina min thlasung le mi mit mei veng thiam tak po nia amai ro chu engama ti kong zong tak hian lulul riau na le chel riau na hi neya a chevel reng te hi dak thlar mai le ngal raman hroi chang te hian boi pui ngai na om ngai hau lo niam le anawe ro hi chu ari bor reng maya a mai tlang la hi thafu mai le ngal a tur te la hi chel neka chuti rualin no pangta chu a nga lam hi pe lo dewani maya mi phok phosro tak zongala niang tin soi thanga chun nui saka o ifa ten nia thatakin en kol tareng che karlova rol tharanun an tem chho to mai dona mei che om nem zong na hi chuan thua hne lo hun kan nei vat dona nia nu ber chuan lo ti veya chutia an fa te chan chin soya engama chen an ti nu chuan soi thanga chu tho tharin khoinge boruak tholeng don pain zolbu kan kai lok teang thian pathang ke lian apo alo thule khur to nia karin ni ti pa chuna chuak ta vuta vaibel khu poliam vutin zolbu pan chuna kal nula hun le ni te chu liam zelin tlang le mual dang lo ma se hring mi te ro kan dang lam zela na luan ti la na tharina thla ka chutiang bokin thasik voin ni zet an liam le chuan hranghleithanga te u naw po zolbu kai rol an ni velek lek to mai khuang choi thla her liama sikpui boru ka thot tika meu chuan zolbu kai thar buan tur zinga antel ve to ngeyang le ama kum liam ta an no pan lai de wan lo po tuna chuan thingle mau to le vek towa engamo changaram wa nan pasal tharwal te chuan an mang mai to ni tuna zong pusoi thanga te nu pa po an fa te pani tharin chho thei ti to china phei chuan nu ber phei chu ramlama chuak zur zut to lova engamo changa chom hei lo vai tura
lo lama kal le zau thin ti lo chu thing tu lak le in lam sek rek khoi hi ani deuh maya HRANGHLEITHANGA te u nau chuan an ol hne boka an nu le pa te hi an duat lan duat thiam chung ko in ngei le hlim tak pon ni reng ani rin ang nge in don zo lal than munga PASALTHA thang khu pale au te chuan an lal sal chung kwa tiora le lamatlan bo ta te chu enga molai de ukhan an chui zui tange ya an chi pui te lal ram chunga sahim na zongan khosak an rin te reng nen an be se angani ta hau lo mai an mu zo ta reng lo maya an rin hlel ber sangau lal do kuela in chutiang mi om reng karam chunga ron lut lo a titlat mai sia an be dong tak zetani fungka vombu ar chuang le lung pher lam thleng poinan dapa tu man chutiang chu kam hu ti reng an soi ta lova chuan ram nuan tlum ta niang ti in an hole taringot maya enga mati zong tak chuan amak pon ti ni PASALTHA thang khu ba koi te ho zinga then khat phei chuan a man zui tuma an tiau lui pui kan turan be tum khan tiau lui puya khan dam chuak om lawin an thita vek anin ringa hetia theire takan re tak vunga chuan an ho tu pa ber thang khu pa po hian chutiang thil chu ni tak po ring ve ruma eng po ni se kan heti ta ka chuan kan thang rei tang reng sia ho zai rel phot mai tengu an vai mang thakani lo zongin eng tiga mo chuan an chin kan hrele mai tura ngayang kan lalte u nau poin an hre thiam tura ngaila tuna kan kir sana wang hian kan re hlen don ti na ni chuang lo an chin ngai changin kan beng kan chireng don nia an ho tu pa berina ti ta ka chuan hlo chamin tiora la chuan an kir le ta ni mim ku thania awang pui bo ru ka in tran chowa na ram tho hun pui liam chho to wangin ha thikulan tho turom te chiam lo boka an bu te point an ni turang ani chho deuh vek to mai po chiat an zo tika meu chuan zu vain an khoi lo nan vaw sam le perngau kai i lo bak chu bu seng le thiar ti mai lo chu kumina tan chuan han buaina tur em an nei to don lo ani HRANGHLEITHANGA te thian hawero chu lowa fe chuan lamin lo mong vaw aram phar thazet mai le biru ang reng tak chang el le na thialin polna hmuna chuan nun chanan zirni tina engemaw chang phei chuan anin vovualte tuta an thazain an bulvela chang el le thing tuai ban puam tia te chuan vai eng duak mai zela anin chaina lama la na thial hmun te chuan bo eng zowa a chang phei chuan sanghal che nan hu mang mai hian a phut dup mai hetiang te ni wang hian midang buran khosa tam lova an thian ho chuan an lim tok hle riani hemi tu po hian HRANGHLEITHANGA te u nau chu ma taka thovin an nu tu chuan rel lai chu man mo turin an tur deuh renga hemi tu ber ker hian nu ber la chu an bu hak deng nen a buai pher er maya sum hun le tapin kara chuan a vir ton zaka thangkual iu tayam han lo le nangtal chuan ka bai chuan te lo vilte hei kain pe tre pania bu tha pain anu chuan an ti thata do thlenga thu thuang duai chunga sailum hrual mual thangkual a chin hervutin thuk mei chun chom tha baibel chun holve orokin ilo enem anuin an ti chuan o kain zo chia alo ti ve maya an ma ni zona chuan an buai ve ni HRANGHLEITHANGA te pa fa po puma an unau chem pui tur cheratir pa an tu thlo tuai tir tu makalan nia engama soi pa chuan pa ho chun lo thu khoma pa ho ti ngai thlak pa chuan thir deng khua lu ta chu HRANGHLEITHANGA chuan an pui ve mola soi thanga chu hei karlova fa patlang wal pa ni fel tak takin ei don chu ni reng maya i om hle mai vai bel pak luai chung chuan an tia ke ni fa te ve zong eng ruen ang longe tun thleng hian an manin pu ma pon la kai ngam lo chu nia be sei hin phang ngut lowang soi thanga chuan a lo ti ve chuara chu ti anga ni lo ve HRANGHLEITHANGA te unau hi chu an rin tlak don ti hi chiang renga mani kan fe ho bual thanga fa pa kap hranga soi kha ka hrek hiaw ani o kan mualian walte zinga po
kanin nga na temewin khatian ti kha chuan mi fel takan ni ti chiang mai pakhat chuan alo ti bai ya mani fa ti chan chin soi reng zong adik lawa hria ta wangin soi thanga chun chang to lovin ti danga chuna pakai pui ta daya kan thu danga lai chuan mani chomi pa te na ka len tuma a thil soi kha ka hel riau maya tun lai chu ka eng ti po hi nuam hlei thei meu lo ani vai bel beng mual pa chuan pakhat chuan lo ti ve a lian khama pa eng thu te chai nge ni chomi pa chuan lo fa che a chem cher lek vut pa hian khualu ta chuan an tia nia han soi ro khai chomi pa chuan eng thu fakau mo lo soya tin midang po chuan an lo zot ve liama eng lo nia mani dewa engemaw thila a chong hun an kal khan thil hria ta nei ni turani engemaw tilai deuh khan tiora lam pasal tharual khing lai vela khian aron tlalut nual mai ni hmela khing lai an unau te bula khian engemaw thil tin nei ni ngei po ka ringa ke ni lu seilal rama kho sa te hi min beidan turan rel nge ni don la hria ta ni lo khing lai kuam vela om lu seilal te po aru kin anin ral ring deuh ni ome tin pu khwal to na chuan a thu hria chuan soya oho chu tiang lam bia thu chu mo nia lian khama pa thil tak tak ani ngat zongin awangai that thla lo vele engani chuan lo chu tia ui voi ngoi pui ngot chi po ni lo chu a ma dai to khan lal te hne na po soi turania pakhat chuan lo tia a hun le ni liam ve deuh to ba ka ke ngai thalo ve te lam zong eng kan ni pui tak tak leilong e kan ti deuh ba ka khual thu thang le ar pan chuk ti taka thil zong hi chotak khu gan khu pui vak chi po ni lo chuan kan soi ve tinganga tak tak lo ni le si lo phei chuan mi kan tiral ti mai dona ka hria ta wanga ni pakhata khual to na chuan an ti le nunga lian khama pa I thu hria chu lal leu pa te ro ru nge ngai ni chu pan lawa thawa fu ngai lo wen ti khamo kan chak poi ho chuan engemaw tak ngai tua chun nei ti chiang kanom nain lati wanga ngai that ngot chi po ni lo nakina hian trek den ang thu dan miron be ni chuan kan na salo mai turania pakhat chuan alo ti ve le nia ngoi bo pui mai chi chu ni lo to mai kham chung zong thing riak ang shima muang le om ngot na chi ni lo chu soi thanga po chuan alo ti ve apa te ho ti chuan HRANGHLEITHANGA beng chu ver zak mai angai tu na po kal ding ngala chung tioral pasal tharo lo talu te chu tu tengen ni ti le eng ti tu lo kal ngen ni po rin dana ne ya eng han soi ve na chi ni lo wangin angoi rau thunga ngai ven lawang tak chuan omin apa te ti chuan angai tu na chu hruai hle thunga ni engemaw chen pu manom hnu chuan an thil cher tir pon zo ta boka in lampan chuan an hoa in an thlen chuan muang chang lovin tu thuan an bara an bar kham chuan dowale sai ton ron langin HRANGHLEITHANGA te unau pon in siam hala sai ton kha in varon ma ve tugin chu kan tlai deuh hlekani tai te unau chem tur kan cher tira tu thlo kan tuai hriam tir boka kan tia rin ain kan tlai ta phian mai pusoi thanga chuan alo ti hluta tukin chu pasoi karon ma ve mai ni lolam na te chu ti tak arpatui halan be tham tak poni to lova han man mo viau na tur pom love thian pavu ta polain pe karing lo tian kan som choleng chu sai to na chuan alo ti ve luama ani thomai ani voin tu lo wangen fe dona pusoi thanga chuan an tia hei dawate lawa hian aniang tui bur hmuam da chung thlo ba ka ni to lowanga tia kan zo ma don tho boka arem chuan vaw vela kanin dappa mai don e mani te kan ti deuh sai to na chuan an ti pui tling vei khaka ani mo avanuam don vele local ve po cha ko mani chu ka local ve mai zo don nge ni thu shima lo zo lam na tur ten keng don em pikuai chuan eng ma ken tir du lo chewani mo soi thangan an ti fiam le zau chuan chuti lam chu ka hre ve hau lo mai tin sai to na chuan dawa chuam zenei takian an mel arala kanuin kan arpachal pakhataron keng dona dawa chuan lo ti tha ve maya
le zel chuan ara pachal sa nen ngat lo in zo don ania anuam ngatang phalo mola aru ka lo kalve tak tak mai ne ka du ni tak takana fa teu fel takian anom phot mai ula soita kang khan midang tina zong le mi mitti kham zong hian khosak hau lo turania kongeng kima midang ten ton tur le masruai tu ni tumtlat zel ula hei reilo tia zolbugin kai ve to mai dona ai upa te ba ka valupa te thu hi ngai chan thiam turani ngai tlangwala pumpa midang te muan tu ni aya midang ten kan tel ve lo na piang nuaman ti zo kang ti hi thil hlom tak mai ni chu ai chuan kan melalan lo hlek poa ani hi khwe nge mom le ani tel lo chon kan kim lo riawani an ti thin mi ni hi tum sham turania soita kang khan khuang choi thla leinga sik pui bo ro ka thot meu chuan khel lovin zolbukin kai nge ngai to dona chu tiang te ni wang chuan in nun po in film khu le zula ngai nia tuna po hian in rin tlak viau towa eng na po thokila fel fai takin kan ti turani in taili tukange kalau tlak le du thina na tho zo vaw vela in dap te kain tum nin ka ria tum lo takin saliam le eng ilo po ton pal thainia film khurang cheu an ti le rama HRANGHLEITHANGA te ho po chuan an pa thu soi chu ngun takin an lo ngai thla khaile thian teu kan kal mai don em ni kan tlai tu zong kan zo har palange pathang shiman kot chualama min lo mu vai chuan min fiam na sale don ania HRANGHLEITHANGA an ti khau chuan phur takin an chuaka vu ta som phei tumin lim tak chuan an rinak naka an va thlen chuan vu ta po thian te lo lan hun nga kin lu ka lera chuan a ringa lo fan iak towa thian te hmelan mu ta ka chuan nui var chunga lo huin kal mai thei tur chuan in peya reilo te an ni ho poron thlengin kot chualaman pana rin ai takin min lo thanem viau towa van nei thak takin pasal tha thang shima lo om lo hlau mai lo om ngat se zong eng tinama tak chuan lo fiam le ngei don sia kot chua po re cho lo chuan an kal tlanga do te lo chu thleng vatin engemaw chen thlaman thun hnu chuan na thok turin an in siama nan an bung tan chia ti chuan donu poron thlenga an chun me tur buai puina lo pheve vat mai an ri te ho thom chu thaviau hlomma se an thian ho chau po chuan an lim to ka tu dang an ngai lo wang pui bo ruak in mung mek ni sa tang ul noya chuan chol po chol lovin an be ngara choma tha chuan an zo der mai ni thlama chofak turin an loi khoma an ri te lo zo thom po tha khop phlom mai nula tlang walin chai nui ar thom le in aw lung thom te hriat tur oma ui bau that le no pangin aw long te po hriat tur om nok to mai then khatin thlam tlai tlana nan lo ham ri hlera chimini zet chu kum khat chunga tana an lo zo run puani mio wangin mun tin deuh thoa chuan lim thom hriat tur omani khualum deuh boka thlama engemaw chen an om hnu chuan dawanu pikuain lo zo ni tana lo siam sak zufang chu chol ha re nan an hop cleara an hun ton chuan a zir boka a tui pon ti tlangani an bial lai reng mai pikuai point afa te ho an phak to ka thian dang ngai ho lowan lim melan hu chu an hun liam to te lo ngai tu le ta lunga lo leng ve em thunga chu ti ngan rik lai hu chon cho ten fa ka cho fa kham chuan an ti tur beran zo to boka dawanu chu ho turin in siama thian teu wawa chun kan lain dap pa tak don nge kan ho ve ngal mai don HRANGHLEITHANGA chuan an tia ke chu ga lo tel veri lo mayang tian nu kuai ne nen kan lawan ho nge lo mai tai kan phur chu bang kha vok cho tan pum ni khat vel pai ho ka duwa thang ku la chuna lo ti bau bawa i lo ho ma bik ten dik nang kan vain kan kal tlang chu vu ta chuan an tia sai to na le dawa po chun lo phun nang mai apoi lo thian teu
ตุนจุ่มจุดดูแลทั้งกัวละจิโลหอรีไม่เชล่ะอาฉันจุกันดูข้ามาเจ้าอินอีนาอมาอันดำสำเหลาบกแนนเฮ้ยอลมาเท่าบกะอินชูเจ็ดเวลาปุ๋ยมันตากินช่างเลยทั้งอันเหลาตีเวลตากะจวนมีดังเตปอจนเสียทียมตะกินอันเหลาโอเวเทตาพูดตัวเสียมปาอาฟาเตอตีงอยเรงเหลาง่ายท่าปิกวยจวนช่างเลยทั้งเตอูนาวินอันนูนไงตัวเจียนเสียตินมากตีนเฟลติตักเซตาขายตลางมวยเตนูปาจงอันนี้โหลดอนมังเองติแกมาจงชุงก็เอ็นต้นตลาเลออมตะกันละเนียงอาติริลรูเราว่าพูดตัวเต้นเสียมโจตากะจวนใครเลยทั้งกัวอันนี้จนไก่นี่จุลวันหัวไม่ยังเมียงอีเทียนเตลาจุเองมาตีนละตุ่มนี่อันติจวนเนี่ยกันกัลเทนี่ไม่ตีนข้อลำปันจวนปิกวยเนนจวนนันอินชมหัวอันเหลี่ยมตากะจวนช่างเลยทั้งเตโปอินเสียมฮัลสัตินดาวเตวาวกุรุงคำจุงโจลจุนปันเลตาเฮติเมกลายเฮียนกอลปุยลลวันดุลปัสสัลทาทันกีละเล็กก้อยเตจวนอันมีเตปันหีจูภาคไงตุมินงกการะจวนอันดูปูรไม่เองไม่นาดังโจลวันนี้เบอร์ไม่นาวเตวตูมันท่าเรงสูการภาคมาจุโจลวินการงัดไม่ตัวนี่การภาคละวันนี้จวนที่ละเฟลโดนฮักละวันนี้ตีนทันกีละจวนอันเอาเตวจูฟุยซักสวาอันนี้พอจวนทัดละไม่ตุมเหลาตีเสียตะกินอันดูปูรไม่อันมีเตปันนีโปเหลาหลบัดล้านตีตะกาลูกเละทอฟอมินมาลำปันจวนนั้นล้านบราอันใส่นานเองไงตัวมันนั่นนี่ตัวเราอันอาร์กอดชัวตบอันนี้เบรมายอันทวมในชุนเตลาจูเองอินเนหมดตายเจ็ดเพ่งพุงโตมายอันตักสเปมไลตักเงียลปนไงสังมันตัวเรานี่เฮงมีปันนี่อินมังไงตักเตฮีอันไลนัดตักเซตากอลปุยาโปลัลตีลาวเทเบรเลอุปมินนิบกฟันูจวนเวงกลบิระไม่ท้ายฟปาเวไม่ข้าอาลูมังไงลัดไม่เสียอินมังไงวิวมาเซอันดินมุนินเท่านาวางินอันอินเริ่มเทสีเราอันนี้ไม่ท้ายฟปาเวไม่ตานจวนโคกัดปอมเทเลอุปมินเมวฟาจูวานาระอังนียาอับันพาโลตูรันีติเชรงมาเซมังไงนัจวนโจลวันนี้ละว่ารัมริคำจีนันในเฮกเราเองกิมาหัวมเสียมีริงนุนอัตโตบกันตีเปียลำเท่งปอเฮียนหัวมันนี่หาวชิงม่วงจ้างมันกันนี่ละวันนี้ตีอันโจลวินมาลำปันินกันกัลมปังขัวกันหมูมาสักเบราอันเล่าเตบีอินหุ่นกันเบงเบลเทตุรากังไงเองตีแกมาจวนทำม่วงถิ่นกันละเวมังในลอยจวนเบกัทันตุยลวงจ้อยจุงินันตียปวนบีเสียมชัดนกปาเลเซบดอร์จุงเฮียนหาวชิงปอลบุเวงัดตาเองปอนิเซกัลเซลพอตังกันอินหลัดลุตุกินกริงโตลว่าเกาช่างจุงอะไรหาวทั้งอาเตียนหล่นเตลเวนิงัดไปจวนกันจันฮิจาวข้อปังตีป่าจวนเป็นเละลกาอันมาละมาเองที่ลินเงลหมวกโดนตีเชลมาเซใบเสนสังตักเนนจวนอันกัลเวมปริงดไม่นี่โอเลตุนจุมเทนตานจวนขัดจีนาขันกันดูโตกเลงทนทุยอะไรอินบาดนกรีวิวมายนั่งไงน้ำโชวิวโดน